Awle ngaithlatu duh tak. He channel a kan thu rawn chhawp chhuah te i lo ngaithla thin a kan lawm. Vawiin hian thil pakhat ti ti pui duh che ka nei. Vanneihna tih hi. Nang pawn mi vannei nih i duh ang bawkin kei pawhin vannei nih ka duh. Ngaithla rawh aw. Vanneihna. A hming hi mawi tiraw. Vanneihna hi kum tam tak chhung chu ka lo zawng ve tawh thin. Pheng phehlep ang mai a lo ni tih ka hriat hma kha chuan ka um a, ka chhui a, ka zui thin. Mahse ka hnaih ve leh a thlawk bo fo va. Vanneihna ka veh avanga ka vanduaina hi kut zung tang thliak ka chhiar tham a tling tawh. Tunah chuan ka fing tawh, ka thlir dan ka ti danglam a, ka lo pawm thin dan kha ka siam rem a. Tun hma kha chuan ram zau tak neitu tawpna leh ram nei ve lotu tawpna chu lei chhung fit ruk a thuk chauh ve ve kha a ni tiin ka ngaihtuah chiang ngai lo. A hma kha chuan mi hausa in ama inchhunga tlei leh puar taka ei tur tui hnai tinreng a ei khan van nei tiin ka vuah thin a. Mi rethei, mahni inchhunga chaw ṭhing leh chi nena puar taka chaw ei ve te vanneihna kha ka chhut thiam pa ṭhin lo a ni. A hma chuan khum dup nuam taka tui taka muhil te chauh kha vanneiah ka lo ngai ṭhin a. Lei chhuat daia mumang bo ṭhaka muhil te kha mi vannei an nih vena ka hmuhsak thiam ṭhin lo. A hma kha chuan mi rethei kuta cheng sawm aiin mi hausa kuta cheng sawm kha tam zawkin ka hre ṭhin a. An pawisa kenin A lei theih lam en lova a kengtu mihringte ka lo en thin vang a ni. Kutdawh thisen zama nunna hlu tak chu ngai nepin mi hausa thisen zama thisen chu hlu bik turah ka lo ruat thin a. Mi hrisel tak hlimni nei si lo te vanduaina hmu thiam lovin mi bawrhsawm tak zing ni chhuaka hmuh ruala lawm thusawi thin chu vanduai ka lo ti zawk thin. Vanneihna hi sum hmang tein ka teh a, hriselna hi buk lungah ka hmang a. Damreina leh khawsak nawmsakna te hi patla ah ka dah thin. Natna hi vanneihna hmelma kum hlun niin ka hria a, inthenna hi vanduaina lamah tangah ka lo ngai thin. Mahse ka fing tawh. Ka fing tawh ka ti takna a, ka hrethiam ve tan ka tihna zawk a ni ang. Tunah chuan mi vannei chu ka hre tawh. A thawh chhuah liau liau a a din a in a kan palh mek lai pawh a amah leh a mihringpuite an him avanga lawmthusawina tur hria te. A neih zawng zawng a chan vek hnu pawha a Pathian hnenah chan tur a lo pek avanga lawmthu hrilhna chang a la hre cheu te hi vannei ka ti. Dam chhung chu sawi loh. Darkar chan ve lek chhung nangmah avanga hlim taka ka awm thei pawh hi vanneihna ah ka chhiar asin. Mi vannei chu lungawi taka khawvel hmangtu hi an niin ka hre ta ber mai.